Oh, kan floating island kha tingla hi ti hianin kalkong te kalo siama hi kan floating island kha nia heta hen kan tung chinanga bridge te kha kalo siama chu hiting island te hen thingkung pun de kha ka du dona maro chu thingkung phun nan khanin bone meal ka nei lawa bone meal siam nan khanin mob farm kan siam don ni voin episode a chuanin kan chet thiam thei dan tu chuan he tenga yanga hianin hen ti gang hianin ti hen thingkung te hi hen kalo da dona receive mob farm kan siam dona mob farm siam tur hi time lapse in kan siamanga tuna ilo thirang man ruata kala khomla hian thil engmani lo soi lokila hemi mob farm hi ke ma design ni lawa tunge siam tu berpo ka tha to lawa credit impact te poka om thawa ma sengin tu design ber nge ha ka tha to lawa ke ma design chu ni lawa ka hret the ang chin kha kan tile don ani kala
o tikhan kan mob farm chu kan lo zo to a hinting ho hi kan pai photanga chunin minute som chung vele mo ke fk nga chunin kan enchin don ye achunga hian hetana hian lon na tur ka siama hei hi ni kan mob farm chu hei hi kan mob farm chu ni a tikhanin tlakha char char mai do ni o tikhan minute sari vel kan fk minute som kho chu ka ngak pe lawa kan enchin don ni kan enchin main kan redstone kan call hi kan off photanga tain off na oma hang kan off anga engzat chi nge lut om kha kan endon ni tuna kan lo enang minute sari kan fk a heng ho hi kan lut nei te chu nia creeper te tikhana lo tlakhan nuala thaviawang da kar khat fel kan fk chuanin du thu sama tam kan nei do ni o tikhan tingai hen kalau fk lenga kan hmong hianin tinai mob farm ania xp farm mani lawa tuna kan mob farm hi xp farm chu enderman xp farm thadau kan nei to a xp farm tan kan hmang lo nga chuanin voin tan chuan kan du tok le hri photang o bye